CHUMCHI LENG KARAH Ziaktu Tluangtea pa Jote Bung kwana atangin atuk zinga chuang kan kwari tailor te zipin aizol panturin kan chhuaka ka chhuwa ma eng kan te berma miti akan ko chu ka champa ngur hnena ka le khazia chulo peturin ka shila zingda rukvela khwa kan chhuwa sana kan khokong hi EGS road ania achuk chawina ul hle mai jib body a chuan arem chandan ang angin kan thu a asit chang chu tlem te an ni awangin a body chuan mai anga yani kan chhuat tir chuan kan tluang ve fu maya ma se kong chawa han lon cha chu overheat an ti ni main ka sia tuyan thun sek maya kan tlan man meu lawani e kan kho chen omake akal tinen kan in pel sek maya kong chuka kan le pela kong chawa min le pel thunga tui omna peanga tui kan thun renga zerigan khatin tui kan da reng boka aizol chu atuk da rukvela motor ruiburin ril cham bok nen kan lut thei shama tun anga chuan aizol hi kan khwa chang po in ale lan thei to ani BA chu aizol not college sa kazira zingkar class ani awangin kapute electric door ka nga ka kan principal chu kan lam hnai takani awangin nuam po ka ti hle thingtlang mi sha thiam na anga a admission po ba in ka ti a skola khuna karul le mai chin PU ka zirlai chuan hardware dora ka in hlo china zingkara kalangai china wangin aizol college sa zan lama ka kal china kaputen electric bungrodor an siam ta ka chuan dor nga aremzo ka wangin nod lama ka in son ta zo ka ni nidang zong a in tun tum ka college kal chu kalunga lenga MC ka ngai thenge mai zantin hian thalak chu ka en china ti bopal ka hlawa wangin kalukham hnuaya ka da a athalak en lo chuan kamu hil thei lawani kan khwa lo zin hi ka ngai to boka ka she thei khop mai le khathon ji asa hi ka pai renga ho tur rem chang bazara te ka mu fu chang chuan ka pe mai chin ka rin lo taka MC le kha ka don nol nol chang potam mai atlang pui thu in MC le thari chu anin kom deu chotani ome alung leng ina ompe lo chuan thari alom top maya kumdang zong ain na po thok na sa ani pathian zara shi se lo na em nei lovin ka zirlai bi first year chu ka zodon ta reng mai thakhat avele chuan kan khwa a ka ho theidon ta reng maya ma se ka nga hlel wange hun ain hermuang thutin ka sha a second year zom thei turin result thatak ka nei wangin kalom hle mai hokonga chuan Christmas hla a in siam thangi haw nar hla leng rei ta sa sa ti kha alar zo ka kalna pianga khonge lengang o leng rei ta sa sa kan ti no no mai ni ka kallam ang thau khan kan hong lampo kan tluang lo hle maya dor bung rokara ka chu a tuna kan chuan ero hi chu sipai pensionin a pension ho pa a zip recondition aron le ho ani a atir lama hian kan tluang lawa athile tup thina driver chuan a ma hongin anei tu pa chu chokro ati deuh renga a chok chung po in rei atlan theilo munrem changa adin tir te te a AC pam atita in ka sia a thlon dar feka bolhlo te thian faya arem khom le hnuwa a han wa chuan kan buai to lawa tluang takin kan khwa chu zandar kwa a kan thleng theita ani kan khwa ka thleng te chu ka chung te le ka chuan pui te ti lo midang sia an om lova chu wangin atuka chuan kholaya ka inlar du vak lawani zanlama MC barakhai ka du'a chu wangin ka inlan du vak lo zanria chokil ma in chen oma ku wa kalam lok ti mai lo chu ka in khung char chara zanria chu e khama chuan MC rim tur chuan ka chhuaka chan pangura po ka som du lova a chan chu ngura alan chuan tunge ka ni angai rat ngal don wangani thla asik deuh to boka muffler chuan ka hmui mai vel chu ka tuama leather jacket ka ha a jeans ke kor ka ha boka pensu var sneaker bunin ka mai chu ka tuam deuh wangin min sherok tan lo chuan shiat ka har ve nge yang tleirol school chol zan leng chu ka tong fu hlau maya
MC te ina min lu pui turin ka soma high school no pangan ni awangin an taksa alian ve wak to a kan lu hnuwa an du chuan min chho asan le mai tura ka som chuan an rem ti a ti chuan kan inzui lu ta a arwala lut kan ni awangin min hmu kim lo hlava ke chu tlangwal dang leng zinga athim lam chu in ka thu a minute som vel kan thut nu chuan ka lu pui te chu anin kheu zeu zewa an chuak ta veka tlangwal dang te nen chuan an in bia in an na tho te an in zot vela chuanga po hemizan hian muan ki manen an lenga min hmu khan min hria ani ka ring rei om lovin an chuak ve ngala bidang chuan chuak pheu phewa ka kyanga thu te chuan tunge kani an chat awang le MC min shemia lo chu an nui zaru hle a an ni chan ho panga zet chu an chwa hnu chuan keima chawin akil thim lam hoi chuan ka thu a MC chuan chan pa khoi khwange ni a ti in min zota ke chuan ka o ti dang lamin kan khoming chu ka soya ani chuan hemi khomi hi shad lo ka nei lo in khoming chu soi thle hle mai ro wan na chi ni lawanya ati a ke chuan enga tan ngei ti a min du pha don chuan ka soyang min du pha don lo chuan ka soi lawang ka ti a MC chuan kan la in chiang box si lo chu tiang lam chu soi ri lawang ke chu ka hma ba khe ka shelo na a khwal ra la pasal nei chu ka du lo chung te ngai na don e mai chung te ba ka chan te pok ka ngai don lutuk ati a ke chuan in khwa apo in nei thei thawalom ka ti le a ani chuan te te atanga sha chian lo zong ti swala hlo ome ti in min chang the na ke chuan chu ti chu ka chawral ni lo chu ka ho to mayange ka opa nga ya ti in ka muffler chu phelpa in konwar enga chuan ka ding chuaka chutia ka opa nga sha chu min han ena keima kani ti a sha chuan a phuzoka a che thot boka chuta in thiam lo chu anui zui char boka in puilama tang chuan enge ni an ron ti a MC chuan engma ni lo thu in lo chang thuaya miswal pa ti in tap chaklam hoya in herina ti taw tangat maya ke chuan apang si che ta thu in kanaute hi tunge lo haw ka dwa ta sin ti in ka han ko a ka ban chu pai tharang kher mai a mel chu mu tu min sam te chu ka kewa a mai chu amal chunga phum tlata ka umlo na lama zel in herin min hnung chon tlata ka beidong chuan min kom du lawanya nge ka homa yang ti le tho ka ruala kongka ka thleng man lo ka bana min ron wana ka the thazui ngala ka ti taw ve to tlat min ron wan le a ka ngai sak du lo luya kongka ka panzela min wai thluta top mituinen min ko anget sau to mai si chhuat la ya chuan kan thunuai to mai si a thom kan chwa thangam bok si lo ngoi rengin ka juk fop zawa ti chuan ka zindo na kan pahni a kan thudun na thuthleng se ya chuan thudun le in kan in fop vongvonga in hau kan chan zui le ngala engwangin ngei ron in thup khera iril ru dik tak shat kal cha kalo karil ru dik tak ila shelawamo sha ila tikhan karon tinang min ring thot lawani hi karing che a kaloleng ani hi min rin hlel wanga lo leng ani kha karin wang zok che a lo leng ka ni hi ani lo ani tun tum chu ngoi mai atum tlat lo aka no angai ni ti sha in ka kwa thuta ka fop ta miala min lo kwa le rang nge mai kan pahni chawa kan han in kwa a hnute nal le khal thatak main min han do chin le a kor om kewa kazin lu chang chuan mi pana na chuan top chin shat a har kher mai ani zok chuan a hun taka ti topin keipo in ka cha kalom nang ne na khovel partlan the zong tan fekhe ka swang to a fo chin in sum har ka ti ve tho itana ni rualin ka hlut na ani hei chau hi ilaka ka chuan ve thele ka in ti hlut ve na ani a khonga in minza sak sham ro ti in min nge na adu ang chu ka ti hlo tleng chin LR zan in chu tlaiwar zakin in komang o kan in mule chawanya ka ngai the e mai che ti pa in min ron nai sara kan pahni chawa kan om to hi chuan ti turwang ma se ti tur tam chin akha tokin kan in fop deuh renga kan in ning lo lutuk hi anin om zo kani
a hmel chu en to po in en le angai thin a hmel chu a hma ai khan a cher deuin alanga adu omna ero ni tinin a zual zela I chung te mit mei ven ana e malom ti in ka changa to mit mei ma ven angai lo kanu le pa kho chen oma mithiralin an kala kan sitting room a son kanaw le a chian te an ra khoma tuna chuan kamit mei cha ven angai nui sak pa hian ti a anui hmel eng te chuan ka thin lung thlengin a chun thei di berin ka sia khodur hnuaya ni lo lang dar thlalangin minron sun phet hi a ang berin ka sia a imit mei kalo vengang ti pa in a bekton tona domin a hmui chu ka hmuin ka chuk tu a ka zukun hniam chu a ching diar diara kan pahni chanchin hi zia fe tham a omani hum swal dai silova khatyang taka kan in kop the kha pathian wang chawani a minu le pa te minjin na ka ti hlo tling the kha kalom em ema man lai nula thei hnem ni tlangwalin an tum tlat le an ngai sang thin kha tun Christian ni hnuah chuan chomzel tlaka ka ngai lova pathian chi tak chunga in ngai zon hian hlimna na sa tak min pe thei zo ka ni ti ka ring tlatani hemi zan hian khovar don thlengin kalenga tu mit me ma veng lovin kan phun ser sera apang in serialin kan ngoi veng venga kan kutte chu kan in mer le vong vong chin thingtlang om kam ding fa ni velo tan chuan om mai na hun hi a om lova na kan han thok tak tak chu kan fe fap mai ani MC le thari thingphur na te chuan thingpu in ngu ranen kan kalve china lova chung zongin kan in lom boka kan tang boka Christmas ma in kan chapchar manani kumthar kan chuang kaya chala in neile lungphun eng mo in hun kan mang zo ti a school lu alo huna naupang school kal chu uniform nen an in zui dia a keipo ka result chuak veta wa nei thak takin division chataka kapas ve a kan voktalin kan loma zirlai polin hola pangpar chi or tir me bin lom pui boka kalomin ka in thlasung ngei mai hemi kum hian keima chau kan khwa hian BA pass ka omani hunchu aliam ve zela MC nen kan in kar po tha chho zela kan kho high school a chuan mi ai ka in hlo na pa chuan aizola na danga mu awangin ke chu ti nge turin department lam chuan thui tak an kalpui to a match ka thiam telawangin khotlangin min du a Lalngaihzuali temporary appointment po ka murenga chuti lai chuan na lak reng DPC kuta fekani ma se ka vanduai wange DPC le MPSC chuan thune na in chu in lo thei lovin MPSC kuta chuan an da a ka appointment po chu an cancel ta veka chuti lai chuan kan khwa a middle school an hong thara ka chung te chuan dil turin min ti a kapa chuan mampui inu asisel si lo keima ngot chuan inaw ti le khazirna nen ka chom zo lo deuh cheu ani to mai school zirtir tu na hi dil ve mai ro lo nei lova om chu ka pe ka ring lova thloma zau ero ka tlin talawani ati a chuti lai chuan employment exchange atangin supply inspector na interview tura ko na kadong boka kanu chuan supply ai tho chuan in veng zo lawanga I ei rupalang zirtir tu na hi dilla athiang hlim jok ati a middle school a chuan zirtir tu na pathum arwaka qualified pathum le certificate lem Manipur atanga la pahni an omboka kepo tlingei turangai kani andi sa po katila ma se inspector saitola azina wangin antar chuak theirawa certificate lezi nga pakhat education minister lam hnai tak chu kahming aya da in no zinga chuan katelta a karil ru anange mai annila in thlasung mia lovin kaushana in mangin pulpit tlang te chu in thlasung mia lovin an chum thum dum boxi tun thleng hian certificate lem manga ka hna tur min chu sak tu hi ka hmudik thei reng lo